Clear to ten zavan chi baile vekule tun trum chu Khawvela RAM te ber chan chin smallest country in the world ti chu kan thlirin kan ngai thla ho vele thung don ani he thil se thi chu en mai chuan oi harsa khop Mahse thil ni phung le thil pang ngai ni ve thlat loi si ania amak ti mai lo chu han soidan po thiam har zo thil ni the ni tak tak do nem in bi chiang tak tak teang Hey Khawvela RAM te ber smallest country in the world ti chu nia a ming chu SEALAND ani SEALAND hi North Sea om ania England rama safok tuipui kam atanga mel rukvel la a om ani football filai poina te jok daya mi hring cheng hi kumsang ni somni palia report then khatina tarlan danin mi somni pasari vel cheng namani soita gang khan SEALAND hi an mai chuan ram khat one country kan ti hi ni thei tak tak donin alang lova aram leilung le pianzia hrim hrim hi ram khat ni in a hriat thei lo ani Mahse ni ve thlat loi si he hmuna kal hi olai lo hle a he hmuna kal tur chuan special permit ne nga ya ruam man na po apma lama isiam lok diam manga yang release form sign fel vek nuwa visa form i apply vele thla panga ya a thlonin vakal ngot the ni big don lo ram dang ram sanga kalini don miau wangin visa boipui thlap nuwa chau he country he ram hi kal thei ani don ani chutianga boipui ngai te boipui fel vek nuwa visa te lak fel vek nu chuan long mangin dar kar khat vel chulai mun SEALAND Khawvela RAM te ber chu ipan lenga SEALAND ni vatlen chuan ram dang angara mai chi elen don hau lo SEALAND leilung rap tur chuan hrui manga khai chho ini nga photangai ni chumi nuwa chuan SEALAND ngei chui rap thei don chau SEALAND hin do pui patni na hun lai vela navy kan ti long sipai tena an ro san tak mun ania UK United Kingdom tuipui kambul maya omani kumsang khazakwa samruk bor vel khan mi pakhat a ming pediroy bet sa chuan radio station din na duwa Mahse chuti hun lai chuan BBC ti lo chu radio station dang reng din le siam phal ani lo BBC chau chu phalania ti chuan he thila thlak le dang dai tak hi ati tul ta ne UK thu nei no huam chhunga tang chuan tlan chuakin tuipui SEALAND hi panta a lelam zong tak chuan a fing thiam khop mai SEALAND omna mun hi international water anti Khawvela RAM sang te in trom tu ta biak ma ni lo chin che chania ta chuan radio station chu vadin lui chu tum tat howani UK tan po rem ti lo thei ani lova an thu nei na ni to lo miawa UK ram chin ani lo che tina ni chu Mahse chulai hmun avathlen chuan ngai to na danglam takanei le ta a engwangin nge helai hmuna hian radio station mai siam tur ka kala ram thar kan tin lo teang tin ngai tu ana anei le ta zokani ti chuan heng thil te hi ti zui ta ni kumsang khazakwa samruk pasari September ni ni khan SEALAND hi loading chanta a tuna hian kumsom nga pasari le thlakwa upa ani chia tina ni chu chulai ramlal prince tan ama chuin ruata chu pui tu om hau lovin lal per ni ta ni aram flektur aduang zui ngal boka passport siama chu aram dina man tur poisa asang lakin duang boka chulai rama pem phalna sil te choma vek chuna duang vek bokane he ram din Khawvela RAM te berahian mut pindan bedroom pasari siama heng bedroom moi tak pasari te hi tawar chung lama anwai lama da vek tui chim chin hnuai lama om ania chutiang chu theidon emni iti ni mai theye Mahse siam tlat sini chulai tang chuan hadam taka muchungin tawar pon lama tuifin riat phone vel thong chu I feel veng thei bokang chulai hmuna chuan chauka pa ngai takte living room te toilet le gym thlengin om veka han soi chuan building
pakhat fang ang mai kan ni na lai te po oma Mahse ram khat ve reng ruang ani ti kha ilo thei ngil lawang e Khawvela ram country ramte ber chan chin ani kan sei me khi ve ngat maya he SEALAND Khawvela ramte bera hian zelong ve thlap boka helai hmuna hian permission pa ngai tak nei lova ilu tani chuan he zela hian thlathum chuang i tan ngai don ani electric te po om ve thlapa chung chu solar ni zung chakna hmanga siam te wind power kan ti thli chakna hmanga siam te ni hloma he ramlal ber hian ruwa tui chu ina ta na an hman roman ber ni in security guard te po arwai boka tuna kan hmu me ki helai hmuna security guard ania hunrei tak thok to ni ani hian chhun zan zomin ni tin helai hmun hi om chil thin ni he SEALAND ram hian khole tuini na hi mi zathum hne na pe chuak to a he ram SEALAND hi din ani tanga kumsom ruk to na liam nuwa po he ram hi la tu sop mai bik lo roi be chatha te chuan run en kol chun zom ve ze lin tuna kan hmu me ki Prince liam ania hei hi Prince James ani ve thung ani kan sei tong khan he thil ni zathak satlia le tourist attraction satlia kholjin te hip thei tura siam chop le don chop vel mai ani big mi alo Khawvela ram sang zinga ram pakhatia in chal ve ngatania he thila hian zona lian tak om thin le ngai tua ti thui tu chu UK hian ram pakhatangina pompui ve em a pompui chi em ti hi ni he SEALAND nei tu te soidanin he tuipuya hian UK ko chuan tuipui ram chungchanga thu neina a nei lo ti na soya min pompui lo hian om zia nei lo ati ve tlatani kumtam tak liam ta po khan helai hmuna hian German mitang pakhat chua ani theina German hian palai tirin tiang chuan ram pahnih SEALAND le German te po hi an lo in dor to nge ni chu chuan UK thu neina le UK ram pe ngemo aram chunga hmun pakhat ve lek chu ni lo ti ati chiang o me UK hian official tak chuan ram pakhatang chuan angai chi lo a pompui chi lo na a Mahse chulam chuan poisa te chiam lo eng ma kan kher lem lo hi kan ram kan building ania kan ram ania Khawvela ram zau taka ram pakhat one country ani e anti mia mai ani ole khati song khatun tumata na kan thlir ho le thei chu nia comment lama kan ngai dan le kan hmu dan te kan lo sei ve don ne zawai hun man nom le ve kule